Mars Zorinsanga, Ziaktu, Mira Siakmawi, Chapter 13. Ngaihtuah viau mah ila riahpui lovin ka haw a, ka mu thei chuang lo. A kha tawkin ka tho chhuak a, pawn lam boruak te ka hip leh vang vang thin. Ngaihtuah ka ngah a, ka ngaihtuah ber pawh ka hre chuang lo. Khawl a rawn eng a. Ka bul vel ka enkual chuan zial bung a lo tam khawp mai. Bawm hnih lai chu ka zu zo hman hial bawk. Intih harh nan ka insawi zawi a, thingpui in tura inhnuai ka chhuk thla chu ka nu pawh a lo tho chhuak ve chiah. I va hma ve tiin choka a awn eng khap a. Nia, nizan khan zin chungchang kha i sawiin ka hria tiin chair chu ka pawt chhuak a. Ka mit thip lutuk chu ka nui zui a, ka bag hi a kham ngut ngut bawk. I pi te kan han tlawh dawn emaw ni ka tia, mahse kha nizan lamah i pa khup a na leh deuh a, chhulh mai ang kan ti ta nih kha tiin thingpui chu min rawn pe a, ka lem rual chuan ka bag hi a dam sawng sawng maiin ka hria. Damdawi nen khan in hmet em? Mite, damdawi nena kan han hmeh kha chuan a zia awm deuh a tia, a tha leh mai ang, damdawi te saw han ei leh phawt se, a ti a. Damdawi in changtlung zawk lama hruai mai ka rilruk thu te chu ka hrilh zui a, a duh dan a lo ni ve chiah bawk. I pile a rawn sawipui dawn nia, ka han sawipui ve hi chuan pawisa a uiawm hi a ti mai zel a, a buaithlak tak tak a ni, a ti leh. Thil sawipui che u a, in ngaihdan hriat hmasak ka duh a, chu ei hunah ni mai teh se, ka han inbual ange tiin thingpui chu ka lem zo va, room lam ka pan zui bawk. Room ka luh rual chiahin phone ri a tawp a, ka en chuan Regina-i u a lo ni, ka call let nghal vat a. A harh tawh em ni? Ka ti nghal thuai. Tunah hian ka hlauhthawnna leh phurna a inzat vel ang. Nizan khan a harh tawh a, mahse tunah chuan a mu rih. Chanchin i hriat duh takin ka tia ka rawn hrilh che nih hi a tih chuan ka thaw huai mai. A rawn harhin amah tha em? Ka ti leh a, a harh thu hriat ringawt pawh chu thlamuanna tham a ni. A meng ah deuh hlek a, mahse hei tukin a rawn harh chu tlemin a meng fiah ta deuh a tih pawh chuan thu lawmawm a va ni leh tak em? A van lawmawm ve, tuakṭhuan eikham lamah ka rawn phei dawn nia tiin phone chu ka dah a, intifai turin bathroom ka lut zui bawk. Enkawlna tha ber pek ka duh a, ka theihtawp ka chhuah dawn a ni. A remti a nih chuan tun chumah hi chuan in lama enkawl turin hruai haw ngei ka tum tawh. Chu chu ka nu leh ka pa sawipui ka tum a ni bawk. Tuakṭhuan ei laiin Regina-i chungchang an hriat tur awm ang chu ka hrilh a, kan pahnih inkar chenin nupui a neih ka duh thu thlengin ka sawi tel vek a. Amah ka biak a, a remtih chuan in lama enkawl tura hruai haw ka duh thu thlengin ka sawi tel bawk. A u te an awm ve reng a, helai hmuna lo enkawl kha thil mawi leh dik chu a ni chiah lo, ka pa chuan a rawn ti bauh va. A ni tho a, a u te pawh biak ka tum a, an remtih leh tih lo a ni mai, mahse enkawl nat tha ber dawng se ka duh vang a ni, tiin chaw chu ka bar zawm a. A u te chu han be ve phawt la, an lo rem ti a, Reginai berin rem a tih bawk chuan keimah lamah chuan buaina a awm lo, ka pa chuan a ti leh a, ka nu ka melh zawk. Keimah lamah pawh buaina a awm hran lo, mahse i pa sawi ang khan chhungte a la nei a, an thu hla ngaihchan phawt a tha ngai a nia, mo kan neih chuan min enkawl ang ka lo ti thin a. Mahse kan mo tur chu ka enkawl hmasa dawn a nih hmel hle mai a tih chuan ka nui deuh suk a, ka pa in a fiam zui zat bawk. Nupui nei lam i sawi tawh bawk si a, a nih chuan i pa khianga hi ka lo kam thawt tawh mai dawn em maw niang tiin ka pa a nui zui hawk hawk a, ka nu nen eng eng emaw sawi a min fiam kualin an ri ta chul mai e. Ka thawhsan ta ngawt a, Regina-i dinhmun in zir ngat se chuan an ti rum rum duh mai thei a ni. Ka nu mitmenga zang hawkna leh hlimna kha ka hmuh hmaih reng reng lo. In lam atangin chaw leh eitur tha ka nu in min ken tir a, cabin ka thlen chuan a u lo awmin ka chaw ken chu a eitura ka chhawp chhuah sak hnuah khuma Regina-i mu chu melh vang vangin ka nui deuh suk bawk. Engei an le? tiin ka hnaih a, ka che vel min lo en reng a, amah ka hnaih rualin chau tak chungin a lo nui sen sen bawk. Ka chau deuh a, a ti zawi sap a, a pang ka deh chuan a dai diak mai e. I khawsik pawh awm lo ve, i taksa na em? ka tih chuan puan chhanah a awm bawr vel chu a tuai a. Heng lai hi a kham deuh a, a ti leh. Lainat zet hian ka en ta ngawt a, a tawrh ai hi tawrh sak thei ni ila chuan a na tuar hmel hi ka hmuh a ngai lo tur. I tha mai ang, ka enkawl dam vek ang che tih ka tiam a che ka tih chuan a nui sei a. Doctor pawi ni loh kha a rawn ti ve leh a, ka nui ta ringawt. Chaw tlem tal ei la ka tih chuan a bu ve nghat a. A khum chu siam rem sakin a chaw eina tur ka pawt phei a, a u pawh naute hnute pe chungin a ei a, ka lak chhuak thiam der si lo. I chaw ei chhung lek pawh han lak chhuak ngaihna che ka hre lo ka ti deuh tawp a, naupang hi lawm viau e ti loh chuan ka khawih thiam der lo. A pawi lo, hei a muhil dawn a, ka nau kha lo buaipui zawk rawh a rawn ti a, chu erawh lawm takin ka pawm e. Vawiin chu hna ka ngah deuh hlek a, tlai lamah chauh ka lo lang thei ang. A chaw ei laia ka tih chuan a bu deuh nghat nghat a. I nu chu ka lawm tih min lo hrilh sak aw a ti a, chhang lovin chawhmeh chu ka suah sak a, amah ngeiin a la hrilh ang chu. Tlaiah chuan i lo kal har angem? A khum ka siam that sak lai chuan a ti leh. A chau em em chung pawh a min thlahlel ngawih ngawih anga a awm hi ka ngaih erawh a tha hauh lo thung a. Hma deuhah nge tlai deuhah ka lo kal i duh tiin a mutna sirah chuan ka thu thla a, min en leh vang vang thin tih ka hria. Heng te hian ngaihchah pawhin min awm tir tawh lo. Tak takin i hman hun hun a ni mai a ti leh a, awm hnaihin a hnar ngulah chuan ka nul zauh va. Ka theih anga hmain lo kal ka tum dawn nia, eng nge ka lo ken ang che ka ti zui sup bawk. Nangmah i lo kal chuan a tha ni mai a ti zawi sap a, a lai chu a sen ap ap mai. Ka phone hi ka dah ang a, ka sawi lai mek chuan a ngai lo a rawn ti vat. Lo nghak la ka sawi zo phawt ang a ka tih chuan nuih insum zet hian a chip zui hmak a, duhawm thei lutuk mai. Ka phone hi ka dah ang a, password ka dah lo a, min biak duh chuan contact ah i lut ang a, office uan tihah khan i lo call dawn nia ka ti a. Mahse, a ti nawi niai. I that leh that loh te hriat ka duh dawn a, i phone a awm loh avangin biakna tur che ka mamawh dawn alawm ka tih leh chuan a thaw chhuak halh a. Mahse, midangin an lo call palh thei che a, keng zawk rawh ka tha ang a ti ve tlat. Call a lo kal chuan i lo chhang lo mai dawn nia, a pawimawh ni chuan office an rawn call mai ang tiin ka hrilh a, games i khel duh chuan a awm teuh a nia ka ti leh, a nui ta hak hak. A biangah dawmin a biang chu ka chul a, i dam thuai ang ka tiam a che ka ti sup a, ka kut chu rawn vuan lum ve vang vang bawkin kal tawh rawh i tlai lutuk ang a ti takah chuan sana ka melh zawk a, a u a la rawn let si lo. I u rawn let hunah law law ka tih pawh chuan amah a a awm theih thu leh a that thu a sawi tlat a, min tur nasat em avangin a kal loh theih tawh loh. A ni, hma deuhah rawn kal ka tum dawn nia tiin a chala fawh tumin ka kun hniam a, a hmel hmaiah engmah danglam ka hmuh loh vang chuan a chalah ka fawp ta vang vang a. A ni ka kal ang aw tiin amah chu ka en leh vang vang a, office lamah tul viau lo ilang chuan nilenga awmpui ka duh tehlul nen hmanhmawh taka thaw zung zung a, helai hmun hi ka thlen leh vat a ngai dawn a nih hi. Hna lamah ka buai zawm ta char char a, bill tihfel a hun leh tawh vangin complaint duh avanga lut chhuak kan ngah hle bawk. Meeting zo ka chhuak phei chu Lawmsangi hian I office phone saw vawi hnih ri tawh ania a lo ti a, min verh zak mai e. Hei hi Pu Mawia lo va pe mai la, ka rawn zawm ang che u tiin office lam panin ka pen zui hlawk hlawk a. Ka buai a talanga min lo call tura ka tih kha ka lo theihnghilh pek a ni. Ka call let vat a, Hello, Damdiaia a ti ri hriat chu a hahdam thlak tih piah lam a ni. Kan lo meeting daih a, ka lo hre lo a tiin ka thu thla a. I buai a nih ka ring a, vawi khatna kha chu ka rawn call chhin mai mai a, a vawi hnihna a tih lai mek chuan a vawi hnihna chu min ngaihtuah vangin ka lo tih khalh a, a ngawi hmak mai e. A ni lo em ni? tiin ka fiam zui leh zauh. Ni hran chuang lo, tunah i la buai em? a ti daih a, a lai leh tawh ngawtin ka ring e. Buai chiah lo, mahse ka buai tep, ka ti fel anga ka rawn kal thei a ni mai, eng nge ka lo ken ang che? ka tih chuan a ngawi deuh rauh rauh va. Engmah ngai chuang lo, A nih ka dah aw, i buai dawn sia a ti a, ka chhan hma hma in a off zui daih a, ka nui ta ringawt. Kan zawh fel hnuah damdawi in lam panin ka inkhalh chhuak a, a ei chak a ka rin hrisel tho si chu ka lei tel sak bawk. Cabin ka thleng chho a, kawngkhar ka hawn chuan nui ri ka hre hmasa ber. Ka hawi kual a, midang ka hmuh lem loh avangin thawm dim zetin khum lam chu ka pan a, a nui leh kar kar thin. Khum sira dinga a thil en ka en ve chuan ka nui ta suk. A va hmuhnawm awm ve, ka ti riah chuan a phu nasa lutuk. Khumah phone a thlauh tawp a, a rawn hawiin min hmuh chuan a thaw nghal hak. Engtin nge thawm nei miah loin i lo luh thei a? tiin a thu kang deuh a. Ka phone khum a awm reng chu banin a hmet thim nghal sawk sawk bawk. Thawm ka nei alawm, i hre lo mai mai a nih kha, tiin ka thil khai chu ka dah kang a. Hnai zo tawh em ni? a lo ti sap bawk. Vawiin atan chuan chuan eng ei lo an le tiin khumah ka thu thla a, tuna a an ber chu ka phone lo khawih ru, ka man chhuah leh si, ka hauh hlau a ang ber. Ka tha lutuk a ti a, ka phone chu i lo tleipui bawk maw ka tih chuan min rawn pek pah hian nichin lawk khan ka khawih ve chauh alawm a ti ve tlat a, ka bu nghat nghat nangin ka awih der lo. Umm, anih chuan eitur ka lo ken che a, ei phawt la, sawi duh ka nei a, ka ti takah chuan ka phone min rawn pe in a ril a lo cham tawh viau nge ni, ka thil ken sak chu a ei zui mial mial. Call leh message a tam mai a tih chuan bu deuh nghutin phone chu ka ak a, I en dawn lo em ni? a rawn ti hliai. Nangmah ni lo hmu tawh a, a tawk alawm tia ka chhan chuan mak a tih hmel lutuk. Kei a lo hmu ringawt kha engmah tangkaina a awm hleinem a ti a, ka nui mai mai te chuan mak a tih zual tir tak zet ni tur a ni. Engmah kha ka chhiar lo, notification a lo lang a, ka hmu ringawt a, chu chu tangkaina tur a awm lo hrim hrim a ti leh a. Nakinah ni mai, pawimawh tak tak a nih chuan office an lo call mai ang ka tih tawh kha ka tih chuan thaw hakin a thil ei chu a thial a, a biang a puar ṭalh ṭalh a, a lan dan duhawm lutuk hi a inhre hauh si lo. I rem tih chuan kan in lamah hruai haw che ka duh a, ngaihṭha taka ka enkawl theihna tur che in ka tih chuan a thil thial lai chawlin a rawn dak chhuak a. I u pawh sawipui ka tum a, i duh loh chuan tih luih che ka tum chuang lo. Mahse ina nangmah awm a, in enkawl tir che chu ka ngaihtuah dawn lutuk che ka ti leh a, a fian ken a dah a, ka thusawi chu a dawngsawng fuh lo emaw ni? Eizawm la ka tih chuan ai ka puar tawh tho tiin tissue chu a ban a, a hmui a hri sawk sawk bawk. I duh loh zawng ka sawi chuan ka tih lai mek chuan Ai chutiang lam a ni lo, ka puar tawh tak tak alawm a ti tlat. A mitmeng chik ka tum a, a rawn hawi chhuak duh miah lo bawk. Regina, ka koh chuan min rawn en a, a mitmenga ka hmuh chu ka thil duh loh ber te zinga mi a ni. Dik tak chuan ka inthlahrung a, buaipui reng ka ngai a, hetianga ka awm phei chuan nangmah hlirin min buaipui thin sia, i thusawi avang chuan ka thinrim lo, mahse ka tibuai tam tawk tawh lutuk cheu a, a tih lai mek chuan Khang kha ka ngaithla duh lo, i duh nge duh lo tih chauh ka hre duh ka lo ti khalh a, min en vang vangin thawk a la zui leh ham ham. Ka duh alawm mahse a tih chuan hnaih vatin a bekah chuan ka dum a, chu chu a tawk lutuk, a bak chu hriat ka mamawh lo tiin ka kuah a, a remtihna ka hmuh vang nge ni chhungrilah hian ka thawl hawk thei. I nu leh pa te ka ti buai awm mang e a tih chuan ka nui suk a, ka nu chuan a fanu ang chiahin a duatin a ngaihsak ang che ka ti a, nghet takin min rawn kuah ve bawk. A u hrilh a duh loh vangin a chhuah theih hnuah in lamah kan inhruai phei a, ka nu leh ka pa in an hmuh rualin an lo be nghal bawrh bawrh a, chhan ber tur pawh a hre lo niin a lang. Nu, inkawmna hun in la ngah dawn alawm, tunah chuan chawl hahdam se ka duh a ka ti takah chuan a room a hruai vat turin min ti leh ang lawi a, ka pa pawh ka nu awm dan tur hre lo avang chuan a lo nui ve hawk hawk bawk. A room tur hawngin lut hmasa turin ka ti a, ka theih ang tawkin ka lo buatsaih ve a, a duhzawng a ni a ngem chu ka hre lo. I duhzawng a ni em? ka tih chuan a bu nghat nghat a, a mawi lutuk, a thianghlim bawk si tiin a nui var var a, a duhzawng a ni hlauh chu pen khatin hma ka sawn leh e. Plans ho hi i duh lo angem? Duh e, ka duh lutuk, a hahdam thlak ka tia, chuan an mawi lutuk tiin a khawih kual a, ka room bul chiah a ni a, kan bathlar a inhnaih viau bawk. Lehlam chiah hi ka room a nia, chuan a piah ber saw Melissa-i room thin a ni bawk. Min mamawh emaw, mamawh i neih chuan englai pawhin ka room ah i lo kal thei a, a nih loh pawhin bathlar atang sawn min lo ko thei bawk ka tih chuan a en kual a, a lungawi hmel chu hmuh a nuam takzet a ni. Tunah chuan intifai la, i duh leh i mu hahdam dawn nia, chuan inah engmah tih ve ngai lo aw, zing leh tlaiah hnathawk an lo kal thin a, nang chu ei leh mut tawp kha i hna ni mai. Ka sawi lai chuan a lo nui deuh hak hak. Engmah tih lova awm chu a hreawm dawn lutuk, tih tur awm ang ang tih ve ka duh zawk, a ti a. Hahdam taka i awm ka duh ber, i lo ti ve anih pawhin i taksa hah theihna lampang chu lo ti lo la ka ti ta nge nge. A duh dan leh duh zawng a sawi hian tihsak loh har ka ti tlat thin. Khum mawng lama a thu chu panin amah ka en theih nan ka thu hniam a, a mal chunga a kut dah chu vuanin ka hmer zui vang vang. Nui sang chungin min lo en reng a, hahdam phawt se zawh duh tam tak ka nei a, Tunah hian a natna ka hre tawh tih a la hre hauh lovang. Ka hria tih a hria a, a inthlahrun ai chuan ka hria tih hre lo se ka duh zawk. Office lamah let leh ka ngai dawn a, ka lo haw hma vak thei dawn lo bawk. Ka ban hnuah hla zirna lamah ka tlang a ngai dawn a, i khua lo har lovang tiraw? ka ti a, a nui hmel a reh riai riai a, kalsan ka hrehna a zual kher mai. Min biak duh chuan min lo call a, engtik lai pawhin ka biak theih reng ang ka ti leh a, theih ni se chuan kalsan miah loh ka duh. Umm a ti ringawt a, tunlai te hi tawngkamin sawi lo mah se min thlahlel ve em em a, damdawi ina awm lai pawh khan tlai lama ka lan hun a lo nghakhlel thei lutuk. Rawn haw vat ka tum ang ka tih chuan umm a ti leh ringawt. Eng emaw tal sawi la ka tih chuan a nui a, sawi tur ka hre lo, kal lo turin ka ti ngawt thei si lo che a, a ti sap a, a zak chuan a kut pawh chhuah tumin a che deuh a, mahse ka vuan nghet lutuk tlat. Thil dang hriat ka inbeisei a tia ka fiam chuan a sen zui ap ap mai. Mahse ka ti lui lo mai ang che, i sen chhuak vek palh ang ka ti takah chuan a rawn nui chhuak ta hak a. Hahdam tawh rawh tia ka la tum chuan ka kut nghet takin a rawn vuan a. I lo haw vat dawn nia a ti zawi ta sap. Umm, hei hi a ni a hnen atanga hriat ka duh chu. Zan dar sawmrik dawnah ka haw ve hman chauh va, thingpui in ho an ti a, ka phat zin em avangin a vauin min vau a, ka tel leh tawh zawk. Ka nu a lo la meng a, chaw ka la ei loh avangin ka inthlak chhung chawhmeh tilum turin a rawn tho chhuak a. Chaw a ei em? tiin Regina-i chungchang ka zawt zui bawk. Ei e, a ei tui viau mai tak asin, i pa in a khawrh belh reng mai a ni a ti a, amah lah chu a nui a za ang reng. I chawhmeh siam te chu tuin nge ei tui lo ang ka tih chuan inbawl hun a ni lo ania a lo ti a, kan nui dun hawk hawk. Han inthlak rawh, chawhmeh ka lo ti lum ange a ti a, inchung lam panin ka chho a, ka room kal hmasa lovin Regina-i room lam ka pan a, a mu tawh nge ni a reh thiap mai e. Kawngkhar ka kik dat dat a, a mu tawh niang tihbuai tum lo fa ka kal tur chu kawngkhar rawn inhawng ah chuan ka hawi let vat a, a lo ding ran mai e. I mu tawhin ka ring a ka ti a, a sam a thlah hniang bawk nen hmuh a nuam lutuk. Chhunah khan ka mu a, ka mut a la chhuak chiah lo, i lo thlenna rei tawh em? a ti zui a, a zak nge maw ni, a rawn chhuak duh der lo. Ka lo thleng deuh chiah, ka inthlak hmain eng ei an tih rawn zawh che ka tum a ka ti a, keimah zawk hi ka lai lek lek zawk maiin ka hria. Ka tha tawh lutuk, A that chu ka va inthlak ange tiin ka room lam ka pan a, ka inthlak zo room ka chhuahsan chu inthlahrun hmel zet hian inhnuai panna step bulah hian a lo ding ran mai e. Ka lo chhuk ve ang, min hmuh rual chuan a lo ti nghal vat. Anih chuan chhuk ila tiin ka chhuk hmasa a. Ka sirah a rawn chhuk ve dat dat a, a inthlahrung lutuk hian a ti lang naupang chhia zo vek ka ti lo thei lo. Chu erawh a lan duhawmna a ni daih thung si. Choka ah kan inzui lut a, ka nu in chaw ei a peih tawh thu min hrilh pahin I la mu na nge Bawihi? tiin Regina-i chu a be zui a, kei erawh an che vel enin fridge ka hawng hmasa thung. Ka mut a la chhuak chiah lo va, Khawi ka lo pui ang che tiin ka nu chu ei siam chu a pui a, nu fan ang zawk mahin ka hria. A ei theih aw Bawia, ka mutsan teh ang cheu, i pa khupa damdawi hnuai a hun tawh bawk sia tiin ka nu in min chhuahsan a, kan pahnih chauh a kan awm takah chuan sawi tur a vang phian mai. Lo ei ve leh la ka ti a, ka sirah a thu ve reng a, zak rual ka ni tawh lo na chungin ka bula awm hian a zir bawk a, ka bar tha ngam der lo. Ai, ka puar tawh, bai kha a tui em? a tih chuan I bai em ni? tiin ka hawp zui a, a nih ngei hi. A al deuhin i hre ve em? A al dan a tawk viau mai ka tih chuan a lo nur nang mai. Tinge? tiin ka nui deuh suk a. A al deuh kan ti vek a, nangmah chain a tawk i ti. Ka awm nawm lo i hlauh vang a sawi mai mai nih ka ring, a ti a. Eng ngaihtuahna nge ni ngai? A al dan a tawk tak tak alawm, hawp leh chhin la, ti a, a hma a fian ka lak phei chuan a lu a lo thing a. Ka ei chak tawh chiah lo, ei teuh zawk rawh a ti a, a thu ngawi ta reng. Ka chaw eina thleng vel ti felin a sil vek a, keiin a sira dingin ka lo en reng thung. A che vel hi hmuhnawm ka ti ka tih tawh kha, a thil tih engkim hi ka tan chuan a hmuhnawm em em vek zel. I mu nghal dawn em ni? A kut hruk lai chuan ka zawt a. Ka hre lo, a tlai tawh tho sia, ka mu mai dawn em mawni te ka ti a, a tih chuan ka pan hnai a. I mut a la chhuak chuang lo va, hruai duhna che ka nei a tiin a ban rek ah chuan ka vuan a, kan kalna tur hmun min zawhna pawh chu ka chhang tawh lo. Lehkha chhiarna pindan lian vak lo va ka pa in a siamna ah chuan ka hruai a, lehkhabu lo inrem tlar dal mai a hmuh a, a mitmenga phurna lo lang chhuak chu ka hmuh hmaih lo. A tan liau liau a ka buatsaih a ni. Ka pa a hrisel lo a chin hi a tlawh ta ngai meuh lo va, kan in lama hruai haw ka tum thu ka hrilh a, aw min pawh khan ka ti fai a, a chhiar duh ang chi lehkhabu pawh ka lei belh nual ta bawk. Chhunah i nin deuh chang pawn i zuawm hahdam thei a, lehkhabu duh zawng i neih pawhin min hrilh dawn nia ka ti a, a enkual a, nimina ka lei thar a la chhuak nalh ka hmuh chuan ka chhungril hi a lo hlim ve nghal em em mai a ni. Lawm thusawi ngaihna pawh ka hre lo, lehkhabu pawm pah chuan a ti a, I hlim tih ka hmu a, ka lungawi, a bak ka duh lo, hlim la, hahdam la ka duh ber, chu chu ka hmuh duh ber a ni tiin a bag chu ka tuai a, ka inrin hma a min rawn kuah thut chuan ka phu chhel a ni. Aw, ka tihpalh tia awm hran a tum chuan nghet takin ka kuah zui a, a duh a sawi zawng zawng te ka tih theih a awm chuan tihsak vek ka duh a, chumi tur chuan theihtawp ka chhuah zel dawn a ni. Inhmuh a va khat ta ve, office a Rinzuala rawn lut chu ka lo nui a, ni e, kan inhmuh lohna chin pawh hi ka hre ta lo. Tehhlawl che chuan i zin emaw ka tia ka ti zui ve a. Ka rawn haw leh tawh zawk, DC ah ka kal a, a remchang em a tiin ka rawn kawi a nih hi a tih chuan a tlangval berin ka tlawh hman ta si lo cheu a, fa nei tawh ho in min tlawh tum hek lo ka ti a, a nui zui hawk hawk. Ka buai zo ta nih hi, i lehkha ken ho kha dah teh, inkawm teh ang a tih chuan nui vur vurin ka tho chhuak zui a. Naute leh a nun tha maw? Ka rawn tlawh hman meuh tawh lo cheu a, Mala te pawh an that leh that loh hre turin ka call hman tawk a ni, ka ti zui sup bawk. Keini aia buaipui tur kha i nei zawk rih tlat a, kan hrethiam tho mai, a tih chuan ka nui chhuak hawk ringawt a, thu dik a nih vang nge ni chhan dan tur ka hre der lo. Tak takin amah eng nge an zel a, tunah chuan a zia awm rih ka tia, amah pawh a hahdam ve tih hriat takin a mu duh lutuk, chu ei te pawh a hma zawng ai chuan a ei thei ve sawi sawi tawh a ka ti a, kar hnih dawn a awm tawh a, hmuh theih khawpin a lang chhuak ve tawh. A that hlauh chu, mahse nizanah kan nu nen pawh kan lo sawi dun a, pawn lamah chuan tha tak angin a lang mai thei a, a chhungrilah a hahdam loh chuan hma a sawn mawh dawn lutuk a, a ti a, ka lo ngaihtuah ve pawh a ni. Titipui chu ka duh a, mahse hun pek hmasak ka duh deuh a, tunah hetiang a nih laia ka lo nawr chung kha chuan hrehawmna ka belhsak ang tih ka hlau bawk a tin ni ka ti a, a chhan pakhatah chuan Ka biak hre miah lova a ngaihtuahna a kawm nasa thin vang a ni ber. A ni khawp mai, a thil tawn hre miah lova lo nawr pawh kha thil dik chu a ni chuang hauh lo. Eng pawh chu ni se, in nupa in chaw rawn ei ta che u, a tih chuan, Engtin mawi tih a, ka ti zui hluk. Enge, ka sawi dik lo em ni? Zungbun leh eng emaw ni kha a ni mai a, nupa hming in la put lohna chhan a ti leh a, a banah ka hnek zui ṭalh a, thil awm ang lo tak a ni a sawi hi. A hriatah te i sawi ange, a lai hma teh a nia ka tih chuan a nui vur vur ringawt a. Thu dik lo pawh ni chuang lo a, a la ti zui. Tlaiah chaw rawn ei ula, ani pawhin in a tawm ngawt ngawt zawng a hne ve ang, boruak dangte dawng se nuam a ti deuh mahna a ti a. Amah ka hrilh phawt tur thu leh rem a tih chuan kan ei tur thu ka hrilh chuan i thu lo ṭan nghal hle mai a ti a, ka nui ta ringawt. Kan lo ring dawn cheu ania, ka kal phawt ang a hna tam lutuk tiin a ding zui uai. Thingpui te in phawt la. Ka hman tawh lo, chaw rawn ei dawn tho chuan zan lamah kan indun zawk dawn nia, ka kal phawt ange a tih chuan chanchin ka hrilh tur thu ka hrilh a, kan inzui chhuak ta bawk. Mihring tam lutukna awm a zawh loh avangin amah ber hian chhuah a ngam lo thin a, bazar lama hruai ka tum pawhin a theih ang tawkin min hnial ngar ngar zel thin. Min hnialna tawngkam inhre ve lo erawh inchan ropui hle a ni. Regina. Ka nawm vak loh avangin ka mu deuh ngar ngar a, lehkhabu chhiar tur pawhin ka tho harh peih meuh lo. Ka phone rawn ri chu thei leh thei lovin ka ban a, zingah khan ka harh that tehlul nen chu eikham atang khan ka cho a zual reuh lutuk a, a hreawm zawk. Hello ka ti a, khum lu ngheng turin ka thu chhuak deuh ta bawk. Engei lo an tawh le, nu Arpi chuan a rawn ti. Ka chau leh deuh a, vawiin chu ka nuam vak lo tiin tlang takin ka hrilh a. Vawi khat ka zep avang khan min hau tawh a, ka awm dan engmah hi zep a phal tawh lo. I damdawi i ei theihnghilh em ni? Theihnghilh lo e, vawiin tlai chu lo kal ka duh a, i duty a ngem? ka ti a, amah nena inkawm leh mai mai ka duh leh tawh a ni. Duty dawn lo ve, i duh hun hunah i rawn kal dawn nia, thil ngaihtuah ngut ngut thin lo turin ka tih che kha, hre reng la, a rawn ti a, tunkar chhunga ka awm dan thenkhat ka hrilh a, vawiin tlaia amah tlawh ngei ngei turin min ti ta bawk. A tir kha chuan beiseina sang tak ka nei a, a rei a, tunah chuan ka beiseina te kha zawi zawiin a reh leh tawh. Beidawnna bawkin min chenchilh a, ka hniam thla rawih rawih a, engmah hian phurna pawh min pe thei tawh lo, ka chau vel vek a ni ber. Rinsanga call ka tum uk a, mahse a buai ringin ka chhul leh ta zawk. Min duat lutuk a, ka pangchang zo vek thei dawn, min ngaihsak zia hi sawi ngaihna ka hre lo zawk, chu chuan amah min thlakhlelh zual tir a, zak thei lo intiru tak chungin a lo haw te hi ka nghakhlel thei lutuk. Kawngkhar an rawn kik chuan intih harh tum takin ka lo chhawn vat a, Rinsanga nu a rawn dak dek dek mai e. Ani pawh hi nu fel tak a ni, a lakah pawh hian ka inthlahrung em em thin. I thaw harh peih chuan lo chhuk la, eitur ka siam a, i ei ang hmiang a rawn ti a. Aw, ka lo chhuk nghal ang tiin khum atang chuan inthup ru tak chungin ka chhuk a, ka inthlahrun thin em avang hian a chang phei chuan nuam lo ru viau thin mah ila intihharh luih ka tum hram hram thin. Rinsanga room ka kal pelh dawn chuan dingin ka en vang vang a, mahnia awm ka hlau chu thu hran, amah thlahlel deuhin ka kalsan ang tih ka hlauh avanga a sawmna kha pawm mai ka ni. He khawvelah hian rei tak ka awm ve tawh dawn lo tih ka hria, ka hun rei lo te neih hi a kianga hman ka duh a, a ngaihsakna dawn ka chak avang leh ka thlakhlelh em avanga hnial zo ta lo pawh ka ni pakhat. A ang chhungah ka him zual bik tih chiang takin ka hria a, ka harh ruala a hmel ka hmuh khan ka hah a dam nghal sawng sawng thei. Ka buaina zawng zawng te hrilh turin ka inpeih tawh a, Zan in hian amah a buai lo anih chuan hrilh pawh ka tum bawk, engtin nge a dun sun ang ka hre lo, kei erawh thlamuang takin ka kal thei tawh thung ang. Thil kan ei laiin Rinsanga a rawn haw a, tun angah a la rawn haw ngai si lova, a nu phei chuan mak a ti lutuk. Hna ka zo hma a tiin a bag chu chair awl ah dahin kan thutna bulah a rawn thu thla ve a, min en vang vang mai. En pawh ka en tha ve ngam lo. A va tih zia ve, i ei ve nghal duh em? tia a nuina biakna chu min en reng chung hian a duh loh thuin a chhang a. Tinge? ka ti ta tawp. In en bo theih chu ni se ka bo daih tuang. Min chhang lovin a nui ringawt a, a nu lam hawiin. Nu, Rinzuala'n chu eiah min sawm a, Regina-i hian a peih chuan tlaiah kan va ei ang chu ka ti a, a ti zui a. Rawn hawi se ka tih tehlul nen a rawn hawi leh duh tawh miah lo. A va tha ve, Bawihi intih harh nan pawh a tha alawm, mahse kha vawiin chu chu eikham atangin a nuam lo va, thil ei turin a rawn chhuk thla peih chauh a nih hi, a nu in a tih chuan min rawn en rang lutuk. Engtin ngei awm a ti zui vat a, hre lo se pawi pawh ka ti lo asin mawle. Ka chau deuh ringawt ka ti a, ka pang a rawn dep zui vang vang, a nu awm ve bawk sia ka zak ve reng. I khua chu a sik lo tiraw? a ti a, min ngaihtuahna aw ri chu ka hriat hmaih thei lo. Sik lo, ka chau deuh ringawt a ni mai a ti a, ka en chuan min lo en reng, ka nui lui var var a. I nawm loh chuan chaw chu ni dangah kan ei mai dawn nia, a sawi zawh rual chuan Ai a ngai lo, hei ka tha tawh lawm, min sawm chuan hnar kha mawi lo ka ti zawk a ka ti ve vat. Mahse, a tih lai chuan lo sawi khalh leh in, I nu sawi angin boruak dang dawn ve hrim hrim pawh a tha alawm ka ti leh a, a thaw chhuak ham ham a, tihian ka that leh that loh min zawt awl lo leh dawn a nih hi, a ngaihtuah leh reng ang e. Hemi ka duh loh vang hian alawm ka chauh deuh chang pawh a hrilh ka duh loh thin na chhan. Kal loh pawh a pawi lo a nia, hun a la tam alawm, i nuam lo chung chung a hruai chhuah che ka duh lo a la ti chang chang. A nu rawn lutin, Va ei ula, ina awm te pawh a lo ning ve thei asin a rawn ti leh takah chuan kei pawh chu uar zet hian ka lo bu nghat nghat a, ka nui leh thin. Ani chuan kan ei dawn thu ka hrilh dawn asin a ti leh hram a, a nu in hrilh rawh hrilh rawh a lo tih leh takah chuan ka nui ta vur vur. Pawn lam boruak dawn pahin kawta pangpar an khawi teuhna hmunah chuan ka tei mai mai a, chaw kan ei chhuak dawn bawk nen nu Arpi te ina kal pawh ka thulh ta ringawt. Ka rilrua awm te ka sawi chhuak a, anin min lo hrethiam thin em em a, ka thawl hawk zel bawk. A chang chuan beih let dan tur min zirtir a, a chang chuan hmachhawn dan thlengin ka thil tawnin ka mumang lam thlenga min tihbuai avangin ka tlak hniam thu a sawi a, a dik tih ka hria. Ka chhungrila hlauhna awm te hi beih let dan ka thiam thin lo avanga min hneh thin thu pawh min hrilh nghe nghe bawk. Ka inher a, Rinsanga lo ding reng ka hmuh chuan ka phu nasa lutuk. Ka ko che a, i hre thei lova, a lo ti a, ka ngaihtuahna ka lo kawm leh tawh tih ka hre chhuak chiah. Ka li duh tawh em ni? Ka ti daih a, min kohna hre lo hian ti nge maw ka lo awm leh thin? Duh chuang lo e, a ti leh lawi bawk si. A ni, ka han intifai ve ange aw, ti a, amah ka kal pelh chuan min rawn ko a. Ka hawi let vat nangin ka lu a hai nghal chhap mai, ka khap zui fak fak bawk. I tha tak tak maw? a tih chuan ka that thu ka hrilh a, ka chhungril erawh chuan dawt i sawi min rawn ti thung, ka awm dan pawh hi ka hrethiam tawh lo. I nawm loh viau chuan kan kal lo thei reng a nia a ti leh. Ka tha lawm, ka han intifai ange tiin ka inher a, inchung lam ka pan nghal nal nal. Ka awmna room ka thlen chuan thawk la hawkin khumah chuan ka mu thla dawp a, ka chauh em em chhan hi eng tak ni ang maw? Ka zawi vek avang chuan ka maimit chhing vang vang a, ka muhil thei mai dawna ka hriat avangin ka inbeng kang chuih chuih a, bathroom lam ka pan zui bawk. Darthlalanga ka in en chuan mak ka inti hial mai, ka chauh hmelin ka mitmeng a dul raih a, Ka hmelah chuan hlimna a awm lo tluk a tih theih ang, hei vang chiah nih hi ka that leh that loh min zawh lehna chhan. Ka insiam fel zawh vek hnu rei vak lo ah kan chhuak a, naute thil tur lam kawi a duh vang a ni pakhat. I lo kal ve ang nge car ah i lo awm ang, parking a kan awm lai chuan min zawt a. Ka lo kal ve ang tiin car kawngkhar chu hawngin ka chhuak zui tharh bawk. Keimah hi ka intih harh hram hram a ngai a ni loh chuan ka tlu tawp thei mai ang. Mi tam zet awmna karah ka zui ve dat dat a, mi hmanhmawh kal chuan min su leh dawt thin. Rinsanga'n ka kutah rawn kaiin min kalpui zel a, min kaihna chu ka zu en thla leh thin. A kut lum chuan ka kut pawh a ti lum veng veng a, ka him bik riauin ka inhre leh tawh. Dawr pakhatah kan lut a, a lo order sa tawh anih vangin pawisa an inpek fel hnuah kan chhuak leh mai a, mi an tam lutuk chuan ka thaw ka ti harsa dawnin ka hre mai e. Thil i ei duh em? a tih chuan a hmun ka chhuahsan vat duh avangin ka chak loh thu ka hrilh a, chhunah khan thil i ei mang lovin ka hria a ti leh a. Ka thil tih engkim hi a chik em em reng thin a, thil ka ei that loh hi a phal miah lo bawk. Tuna thil ka ei chuan chaw ka ei thei lo ang asin ka tih takah chuan a nui ve ta suk a. Ka chauh vang aniang traffic a zam nasa bawk nen Rinzuala te in kan thlenin ka muhil Rinsanga'n min kai tho a, mut mai mai ka chak zual bawk nen ka kal hi ka inchhir rum rum thei mai e. I lo kal thei chu a van lawm awm ve tiin Rinzuala te nupa in min chibai a, in mi sawmna za awm em a ka ti let ve bawk. Enge an zel a? Vivi in a tih chuan ka that chhoh ve zel thu ka hrilh a, an fanu duhawm lutuk chu ka hmuh hmaih thei ngang lo. Ka lo pawm ka tih chuan nui hak hak in min pawm tir a, a nu leh a pa an tha bawk a, an fanu ah a lang chiang khawp mai. A hma ai khan a lo rit ve leh deuh tawih ti em? tiin ka bulah a rawn thu thla ve a. Ti e, amah pawh hi a chum belh ka ti, a duhawm belh ka tih chuan a nui hak hak a. Naute lah chuan a nu nui ri a hre ve nge ni, rawl a rawn chhuah ve nasa mai e. Inchungah kan han chho lawk ang aw, ka rei lovang, Rinsanga'n a rawn tih chuan ka bu nghat a. Kal mai mai rawh, kan inah in awm hi engtin mah awm lo ang, Vivi chuan a lo ti hlak hlak. Lo bully hlek suh ang che, Rinsanga'n a tih chuan a nui vak vak a. Ka ruk sak daih nghal lo che, mipa ho hi chu in buaithlak tlat, tiraw Regina? a tih chuan ka nui ta ringawt. Rinsanga te an kal hnu chuan eng eng emaw sawi siam siamin vawi leh khatah, Awi, ka chawhmeh chhuan ka theihnghilh a rawn ti thut a, naute nen kan phu nasa lutuk. Ka va en lawk ange tiin a tho chhuak a, Pui ngai em? tiin ka auhna pawh chu a hre tawh lo. Naute, a nu pui a ngai em va en ang aw tiin naute chu pawm nawlhin choka lam ka pan pui a, an chawhmeh siam rim chuan ka ril a ti cham raih raih mai. Dawhkan a mi hi siam tur em ni? ka ti a, bai tur nge ni? Aw, bai tur a nia, gas a la awl lo va, a chawhmeh siam chawk rawk rawk pah chuan min chhang a. Ka lo bai ang ka tih chuan a ngai lo a ti tak nain ka bai tur thu ka hrilh ve leh mai tho a, engmah ti lova chaw ei ngawt chu a nuam duh lo. Bai ka siam chhungin kan ti ti a, a tawng duh bawk nen kawm a nuam tak tak a ni. Ka ngainat zual phahin ka hre bawk, a chang leh kan nui a, an pa te tlangval lai a sawi tak tak phei chu ka chauh reh vek khawpin ka nui hialin ka hria. Nuam in va ti ve ti ri kan hriat rualin choka ah an thian dunin an rawn lut a, Vivi in an thian ho hmai fang tha hlawm reuh lutuk mak a tih thu a sawi ka hre chhuak a, a dik viauin ka hria. I lo bully em lo maw? Rinsanga chuan tiin ka bulah a rawn thu ve a, Bully e, tawng kan inchuhna lamah kan inrek bet lo chauh Vivi in a tih chuan ka lo nui hak a. In lo inrek bet lo chu a va lawmawm ve aw, Rinzuala'n a lo tih laiin Rinsanga ve thung chuan, Han bully va ila chuan Bawihtei thil tur kan ken hi ka pe lo ang che a lo ti ve thung a, a fiam ve peih ngawt mai. Ui, chuti te chuan a ti tawh vel, nupui nei phei lang chuan Bawihtei pawh hi i rawn hre duh tawh lo ang a? Viviin a tih chuan an thian dunin an nui vur vur ringawt. A thiante nupui chhaih thinrim hi nuam a tih zia ka hre ve tawh. Fa ka nei ve hunah phei chuan in fate hi ka duat khat tawh ang, Rinsanga chuan a ti leh a. I faten ka fate an ngam loh dan tur hi ngaihtuah zawk a ngai, Vivi chuan ti pahin an pa chu a beng deuh kawr a. Eng emaw sawi ve ta che, hei nupui nei hnai tawh a, awmdan chin tawk pawh thiam lo a nih hi, a ti zui leh. A hun ve tawh lawm, za cheng rawh se, a faten ka fate an ngam dawn chuang lo, Rinzuala'n a rawn tih ve takah chuan an vai nuih ta hawk hawk a, kei erawh ka baichhuan vil turin ka tho chhuak ta daih thung. A nu leh pa te rawn haw hnu rei vak lo ah chaw kan ei a, an vai mai chuan min ngaihsak em em vek mai a, ka phu lo malsawmna a ni ka ti lo thei lo. Zanriah ei kham hnu lawk ah kan haw a, haw mai ka la duh lo avangin kalkawina tur awm ang ka ngaihtuah ngat ngat. Inah Rinsangan a ti chiah chu La haw lo ila ka lo ti vat a, ka inthlahrung ru leh si chuan Khawi laiah emaw boruak dang dawn mai mai i duh ve em? ka ti leh. Boruak dang i dawng hnem lutuk a, i khua te sik ka hlau zawk a lo ti ve thung a. Mahse, zan in ngei a sawi ka duh avangin haw loh dan kawng ka ngaihtuah rih a ngai. Inah chuan hun remchang ka hmu kher angem ka hre lo. Hmun nuam tak pakhatah min hruai a, nula leh tlangval an lo awm pheuh pheuh tih loh chu mi an tam lutuk lo. Aizawl khawpui lan theihna laiah min thutpuiin in tur a lam zui a, music ring vak lovin an play riai riai bawk. Hmun nuam deuh i van hre hnem em em ka ti a, thil ei tura min hruaina hmun reng reng hi nuam lo a awm ngai lo, chuan a to u chuak ngai lo bawk. Kan tlangval lai khan kan lut chhuak hnem alawm a ti mauh mai. Tunah pawh i la tlangval reng lo em ni? Nui chunga ka tih chuan thu tak deuh hian min rawn en a, Tlangval chiah lo dinhmunah ka ding mek a, a ti a nih chu. Ka inring hman lo, ka nui chhuak hak a, amah lah chu a nui duh hauh lo leh nghal. I senior tawh lutuk a, la tlangval si hian pu hi an la ti che ange aw tiin ka fiam a, ka nui zui kar kar bawk. Chutiang a thlen loh nan chuan min nghah tir reng lo la, a tha nih chu. Thu tak deuh hian a ti leh a, ka nui rei lo khawp asin, uangse chu ka han hlimpui dawn tehlul nen. Mahse boruak tih zangkhai tum takin kum sawmli i pel tawh chiang ang tiin ka fiam zui a, a inring bik lo aniang a rawn nui chhuak hawk a, chutah nui chunga min rawn en dan chuan ka lungphu hi a ti tawp mai dawnin ka hria. Engtin mawi tih a ti deuh hlukin ka thutna chawp chuan a lamah min pawt phei a, ka inring hman lo ka bawh rawk rawk lo chauh. Han sawi nawn leh teh a ti a, a la nui reng. Kum sawmli i pel tawh chiang ang ka ti ka tih leh chuan a kut zung a kut zung chal hian ka chal a rawn tuk zauh a, min upat tir tum viau suh a ti zui sup bawk. Anih chuan kum 30 chu i pel tawh ngei ang a, awi anih chuan Val senior an tih ang kha i ni chho chen anih chu ka tih leh hlut takah chuan hahthlak min tih hmel zet hian min en a, a nui bawk. Vari khan eng nge hrilh che a tih chuan ka nui tep. Engmah min hrilh lo ka ti ve tlat a, a awi loh hmel ngang mai e. An in kan chhuahsan atang hian i dik lo riau mai a ti a, engtin mah ka awm reng reng lo, ka pangai vek hi ka la ti ve chang chang a, ani pawh a nui ta ringawt. Dawhkana ka kut ka dah chu lahin a hum rum vang vang a, ka kut chung lam chu a tuai leh thin. Amah chu ka en reng a, chhungrila huphurhna in min chenchilhna hi tih lan loh hram hram tum a, ka uan tum ve na zawng zawng te kha a bo leh vek tawh niin ka hria.